ole ngai thatu te in vain chibai le vekule man la hian lalram ro pui tak mai hi a oma chu lalrama chuan lal thevara le anupui lalnu hele te chuan ro an rel du na ni lal thevara chu lal ngil nei le alalram mi pui te manga em mai ani wang chuan alalram chunga mi pui zong te chuan an ngai na em veka ama ero chu ama anglo tak mai chuan anupui hele ero chu ado theilawin a thian chehle thunga chu wang chuan an chia hlo ho te po chuan abula chu she oman ti in tu man an ngai na ve ngai mia lawani chum khat po lalnu chu a chia lo nula pakhat chuan asam chu alo khui sak me ka ma che lalnu chuan khui re ati de wang chuan khui thwai tu le man mo ve tu rin alo turu seka chia lo nula chuan in thla mel tak mai hian khonga in min che thiam sham ru lalnu za isam hi tlemin alo nok dewa chu wang chuan ka khui zo mai theilawani ti in alo changa chu chuan lalnu chu ati thin urle ta a chia lo nula ne na chuan engtin nge ke hi min chan ngam jok helal ina chang hian chuak ngal wa ru lal ina na thok tu changa ba ni e ti in asoi tamaya chia lo nula chuan engma asoi zui ve ngam to lawa ril runa tak chung chuan lal ina chang chuan akal chuak ta ni chumi chung chang chu lal chuan lo she ve in poi alo ti hle maya anapui ne na chuan akal ngal fata du tak enga tinge khatiang khan iti le tak mai ani khan a thei to ba chwa ve sin a han ti a lalnu hele chuan kha chia lo nula kha chu amuang em alom chu wangin lal ina na thoklang po anila ve alo ti deuh maka lal thevara chuan anupui chu lem tala do thei ve deuh tur ten hanzil thin ma se athil ti en kim mai chuan omjia anei hlei the chuang si lawani lal le amini sarten ro anjelai te po chuan lalnu chu lo enjoy ve le zelin mini sar ho te po chu ne so tak takin achong khum le chia mai thina chu wang chuan lalnu helia I do thelo na le thin chia na wang chuan mini sar te po chu anlung oi lo lek thina lal chuan shi omati in amini sar te ne na chuan anpui wang chuan ngai dama ngai te atul fo thina ni nikhat pu lal le amini sar ho te thil poi mo soya anti ti homek la chuan lalnu hele chu lal ro rel na pin dana chuan laulut vele in hunre laute anthu choi te han ngai thlang ve nuwa chuan mini sar ho te chu in chung muang lu tuk ti in arunan khumle ta ringot maya chan mumal takpo omlawa lalnu in ahanan khumle ringot mai thin chu mini sar ho te chuan nin om anti in anlung oi lo le ta lek leka chu lal chuan shomati in amini sar ho te ne na chuan anupui chong kamawanga thupa te achoi zo nuwa chuan anupui chu beturin akalta a lalnu hele ne na chuan du tak enga tinge khatia ngai ron chong le tak mai do the hi zir ve deu te ti in zai dam takin a han soya lalnu hele chuan an chong wang cher chuan lom ematin ni khamule chung rang ve deu tu ring ka sil mai alom alo ti ol sam eta lal chu lawni hakak chungin anupui ne na chuan an chung wang lutuk ani an chung rang lutuk ani te chuan an thu soi te ka she man lawanga ka she thiam do lawachin chuan engpo chu ni se hei ipang par ngai nat em mai lili kalau ken che chin ti pa in lalnu chu lili pangpar bor aken chu ahan peta a lalnu chuan lili pangpar chu lom takin alola a apasal ne na chuan lom thu asoya anupui mi zia thalo tak mai wang chuan voi tam tak amini sar ho ti ma po chuan za pha fo win
amini sarte pu athlem fo ngai thin ma che lal tre bore ero chu lal ngil nei le zaidam do thei tak mai ani wang chuan anupui po chu thinjim lovin alabi thei zel thawani amai ro chu anupui mi zia awang chuan she omati in alungai ve thin hle a anupui do thei lo lutuk le midang te za pa na anei lo em mai chu buai thla ka ti in siam thadan che ati thin em a ma che anupui ne na chuan thu cha tin reng rilin a thei to pin anun chu siam tha than tum ve bok ma che tun thleng pu in zia ala nei thei chuang chi lawani ni kha chu lal chu athopik deu em awang chuan arilu te ti thoveng turin lui kam lama chuan ama chawin akalta a akalpa chuan anupui mi zia ani nei ma ne na alo danglam talutuk te chu ngai thoi in mak ati em a ani nei ma le lalnu ani ma kha chuan hele chu me chengil nei le zaidam ve tak alo ni thiana ma che lalnu ani tak nuwa ami zia lo danglam talutuk le ado thei talo lutuk te midang te za na chang ashe talo lutuk te chu angai na ashe lo tak zetani chutiang thilvel alo ngai twa lai chuan vaw kam nai te lui chunga chuan naute ni om tak mai bom chunga la hi ajuk muta a makti takin chumilam chu apan ngal vata tui chunga changa han lak chwa chuan chu naute alo ni tak taka lal chuan makati em a chu naute chu tunge ani ti le khoi changa lokal nge ni ti pu shelem lo ma che alaina te ma wang chuan lal in lama chuan ashwai hong ta ni chuti rai chuan lal in lama ve thung chuan lal nu do thelo zet mai hele chuan chia hlo ho te na chuan apachal na chu alo zot me ka mi do thelo tak mai ani wang chuan lal chu akal chuana la rei em lem lo ma che kum khan don kal tuang mai in chia hlo te na chuan asoi le tapeka chia hlo pakha chuan lal nu ne na chuan lal nu zo chutiang em re chu la ni hlei nem mini chom vel chawalum lal chu ala kalbo ni ti in alo changa chuan lal nu chu ti thin ur le in engtin nge min chan len ngam jo atile ta twara ma che thilpoi jok dang asoi chwale ma chuan pintan chunga chuan lal chu naute pom chung chuan arun lut man ta hlawa anupui helia chu ron awin helia du tak lo ente engthil nge ka lo hon hi he naute hi luya ka charani ti ina aron soi ngal chula lalnu hele chuan makti ta ka lo en chungin naute mo ma che engtin ti a soi mek la chuan naute an tuam na puana lekha lo in jep chu a muta a lekha chu la in a han chia ngala lekha chuan he naute hi a char du piang chuan khongai takin thatakin min lo engol sakang cheu ti in alo in ziaka lalle lalnu chuan angai na shilo hle ma che lal chuan chu naute chu alaina te ma wang chuan fanu anga engol chu atum ta ni lal chuan a fanu thar chu liani ti in a ming a phwa chaka naute liani chu me chano bang fel le dum tak maya alo chang lian ve zela kum enge mozat alo liam le nuwa phe chuan nula mel tha le ngil nei tak dum em mai alo ni le ta ni lalfanu liani chu lalnu anglo tak mai in midang te sia thiam nga tak mai hi ani a mi ten anti palchang te po chuan thinrim ve mai lovin anin thlasungang ti hlavin anat lo thu te le engma ani lo thu te asoi ngal chung thin ani chu wang chuan lal ina na thok tu zong te po chuan an ngai na em veka lal khum special tak mai aphu nge chawina an khum thei turnia an soi thin pindan thuru kami chu angil nei em awang chuan
ama chu khum thei tu nia an rin thu te an soi thin ani chu lal lukhum chu lal in chunga pindan pakhata chuan an da tha a chu lal lukhum chu lal lukhum special tak mai ni in a phu tu nge yin a khum huna chuan alo eng chuwa kanga chuan a chunga tang chuan thil ti theina ro pui tak mai alo chuang don bok ni in an soi ani amai ro chu lal lukhum khum thei tu tur a phu tu chu an lo la om lo nge ni do ni kum tam tak chung chu lal lukhum chu ala eng ngai reng lawa lal nu hele chuan chu lal lukhum chu a khum thei tu ni a chak em a chu wang chuan lal lukhum chu alo en be se em min voi engemaw zat an da thana pendana chuan akal thina ma che lal lukhum chu a en ngai reng lawa wang chuan a thin ur thin hle ni kha chu lalfanu liani chuan lal in chung vel chu fan kwal vel chakna anei tlat maya lal ina pindan sang te a fan kwal nuwa chuan in chung sang taka pindan kala an phal lo na mun chu a han thleng ta a chulai hmuna chuan eng thil nge hriat a chak em awang chuan kongka chu hongin pindan chunga chuan alu ta a pindan chunga a han lu rual chuan lal lukhum danglam tak mai uluk taka an lo da tha chu a hmuta ngala mak ati em awang chuan abula chuan avakal hnai ta a chuda chuan amak thina tizual turin a han kal hnai vele chuan lal lukhum chu alo eng chuak ta phet maya chu mak ti in han kum chin te po chu chak hle ma che a hlau thon deuh si wang chuan lal lukhum chu a hnai ngam talawa an mule pa te hne na shil turin pindana chang chuan man hmo takin atlan chuak ta chu kani lal in chunga chuan an mule pa chu a hmu mai lawa wang chuan liani chu huan lama chuan atlan chuak ta a huana chuan an mule pa chu an lo oma huana chuan an mule pa chu an lo oma liani chuan an mule pa te a hmu rual chuan kanu kapa in sang kal in phal lo na hmuna tang khan kalo kalani ti in a han shil ngala lal chuan an hena chuan chulai hmuna chuan kal lo turin ka shil mol chen ni lum ni enga tinge kal lui chala ti in alo hawa liani chuan min ngai dam ro kapa ma che mu chu pindan chunga chuan lal lukhuma alo oma chin chuan abul hnaya ka kal nei vele chuan lal lukhum chu alo eng phet mai le ngal ti in a soita a chu thu chu an han ria chuan lal le lal nu chuan mak an lo ti dun hle a lal nu chuan tak mu ayeng tak em ni ti in alo zota liani chuan anu le pa te na chuan pindan sang tak kal an phal lo na hmuna akal thu le pindan chunga chuan lal lukhum a hmu thu te lal lukhum chu awa pan nei vele alo en tak thu te chu awa in a shil ve ta veka lal chu alom ta hle maya a fanu liani na chuan kawan lom takem kalom pui hle mai che lian alo ti mola liani chuan kawan chi thiam lo ve kapa engei soyom zia chu ti in alo zota lal chuan liani na chuan ka fanu du tak tun aya tle mai u pan deu jok khuna kala shilfia vek don che nia ti in ashila liani lal khum chung chang a soi wang chuan lal chu alum mel em la in lal nu helei ero thung chu alum lo mel hle ve thung ani chumi chana po chuan lal nu chu amu hil mai thelawa chu wang chuan apasalina asya lo hlan chuan lalina tang chuan chuak ru in ram hnuaya doi thiam pakhat che na mun chu apanta a doi thiam chuan lal nu helia i alo mu rual chuan helai hmuna ilo kal chan hi kashiani lal khum chu alo en ta ni mu ti in alo zot ngala
lalnu hele chuan o ni e adikalum engtin nge kan ti ta kang ati a do thiam nu chuan lungai ma ta chi ke ma na chinfil dan tur chu ka sialum itan he jungbun hi kaloda sa reng to ni he jungbun hi ipachale ibun ti ranga jungbuna hian magic thil ti theina a uma chu chuan ipachal chu thununin infanu liani chu a hwatir em to mai do na ni engma lungai na chan tur a omlove rilrunuam takin va hole toro khai tia lo shilin chu jungbun chu alo pita a ti chuan lalnu chu jungbun chu keng chung chuan lal in lampanin manmo takin akir le ta ni jing alo ni a khuwa te alo war fel vele chuan lalnu hele chuan apachal chu jungbun chu pe in amange chuan akut jung changa chuan a hanbun tir ta a lal chuan engma shelawin lom thu te alo shila chuti la chuan lalfanu liani chu kek tui mel tak mai hi akuta lo choi chung chuan anu le pa chu arun pana kanu kapa a hanti vele chuan lal che wara chuan afanu chu thinjim mel takin alo en khui maya akuta jungbun chuan na alo thokchan der to hi alo ni a liani o a han sia jungat po chuan a thin urngal lua maya liani chuan anu le pa hena chuan intan kek tui tak mai ka siam sak cheuni khunga in han e chin te u kanu kapa ti pai in a thil siam chu a han peta a lal chuan chu kek chu a han e china chuda chuan le thinjim em a ron au chuakin awa han al em ve mole engtin nge hetiang kek tui lo lu tu khi pek po min pek ngam zu ativin ta tuar maya chu thu chu a se jo lwa chuan thinjim mel em in liani chu akal san zui ta ngala liani chuan apa dan chu makati in angai na a shelo hle a ama chuan a kek siam chu a han e chin ve ta a ma che aka chuan alo thlum tui em mai si apa in alla ati le tui lo ati em mai chu amak ati tel mai ni chumin huwa chuan lal chu huana alo thut mek la chuan liani chu abula chuan vakalin pangpar bor moi em mai hi apa chu han pek le a han tuma ma che lal chuan empo lo en thadu lovin thinjim mel tak mai in liani chu akal san le ta dai emaya liani chu apa dan chuan ati shil hain alungai chan ta hle mai ni anu in alom lo le abe thadu lo po sheomati to na kalaya apa le zelin a han hole ta em mai chu sheomati in malngoi ngoya in shia na te alo nei ta a amai ro chu liani chu mei changil nei le ril rutluang tak mai ani wang chuan anu le pa chunga chuan a thinrim chuang mia lawa apa po chu anla ram ro rel na chung changa buaina le har satna ani wang mai ani ringin arilu hadam de ma chu apa chu ti buaji lo mai chu atum ta ni ni kha chu liani chu akhwa har ema wang chuan ati tu shelo chu lalukhum danglam tak mai anda thanna pindana chuan a han lut le ta a tuna chuan lalukhum chu a hlau to lawa moi ati ema wang chuan han khum chen chu a chak ta a ti chuan anda thana chang chuan lakangin alua chuan a han khum chen ta a dar thalang ma a hanin en chuan moi a in ti hle ni chuta chuan le thilmak deuh mai hi lo thlengin lalukuma chang chuan o hi alo chuak ta a o chuan a phu tu nge chawin mingkhum thei ni ti in arun soi tamaya liani chu makti em a han hoi kwal velin tu nge ni ti in a han zota chuta chuan lalukuma chang chuan o chu lo chuak le in lalukhum hi ma na changa to ni a phu tu nge chawin an khum thei ni chuan
he lallukhum hi thil ti theina nei ni in a khum tu du thu cham anga piang te ti hlotlin theina thil ti theina ane ni ti in aron chang le ta a Lalfanu lian chuan ole atha e tuna chuan thil pakhat sia du ka nei ni tia chuin anule pa te tun na ya an mi zia alo dang lam tak em chan chu lallukum hne na chuan azota a lallukum chuan magic zungbun chungchang te le anu chu doi thiamin athunun tlat dan zung te chu Lalfanu lian hne na chuan avain ashil taveka Lalfanu lian chuan ani chuan kapa chuan min lo reng lo ti na ni mu zungbunin athunun wang mai lo ni don chu chuan ani le enga tinge kanu ve thung hi lallukhum chungchang an hne na ka chui hnu tang khan kalaka dan hi adang lam em bokani ti in lallukhum chu a han zor le ta a lallukhum chuan nilo inu hi lallukhum du tu chu anilawa doi thiam zo kani e inu hi tuna hian lalnu du thelo em ni in mi zong te sia ta ni ti nang po in isya in ka ring ma che ani na taka chuan inu hi mingil nei le zaidam tak mai ani sin doi thiam nu in man tangkai adu wangin inu hi athunun zo kani doi thiam nu chuan keima a thil ti theina mang hian in la ram hi chu chak chewa athun hnuai da atuma ma che ama chakna mang chuan ati thei si lawa wangin inu hi keima min nei theina turin man tangkai atum ta ni ti in thilom dan zong chu lian hne na chuan ashil ta vekani Lalfanu lian chuan lallukhum hne na chuan ma che ani le engtin nge kanu chunga an chia chu kan hli chak thei ta kang doi thiam nu in a phuar be na da chu engtin nge kan chua jalen tir thei ta kang ti in alo zota lallukhum chuan lalnu chuan ama nge in achunga doi te chu achu the ni chutiang ati thei dan tur chu do theina aziranga mi do thei tak ani huna chuan ama phuar tu doi zong te chu ti chia tin alo to mai do na ni ti in aron shil le ta a lian ni chuan ti dan tur chu a han ngai tua wanga thil pakhat ngai tua chua hi anei ta a anu chu abang par ngai nat em mai lili par mang chuan do theina zertir chu atum ta ni amai ro chu lili pangpar huan chu engtin nge aneyang ti chu ashele tamai lawa lallukhum ve chuan ama chang chuan thil ti theina achwa tir thei thu chuin lian te na chuan adu ang zong chu ati chak thei thu aron soi le ta a ti chuan lian chuan lallukhuma thil ti theina mang chuan lal in huan chung mun pakhata chuan lili pangpar huan mo em mai chu asiam ta ni lianin alowe chiange chuan lalnu helia in lili pangpar huan moi tak mai chu aron mo chuan angai na ngal ta em maya ma che ama chuan enkol lovin ayenkol tu dan chuan huan enkol tu te arwai ta dai maya chu chuan lian ri chu atin hnual hle ni amai ro chu vanei thlak tak mai in huan enkol tu thengkha chu lalnu ngai na lo em tu te an lo ni wang chuan lalnu pangpar huan chu thatakin an enkol sak du talawa tuite an pek thalawa wang chuan ni re lo te a chuan lili pangpar moi em mai te chu an lo voi tan ta a chu lalnu in aron mo chuan athin ur hle maya huan enkol tu te hne na chuan in enkol thape don lawani chuan keman ke enkol mayang ti ena asoi ta a ti chuan chutia achuyang nge chuan ama nge chuan lili pangpar te chu a enkol chan ta ni chuan Lalfanu lian ni chu atilom hle maya nge tinin lalnu hele chu pangpar wana chuan lokalin lili pangpar moi tak mai te chu tuite
uluk takin apetajia maya doi thiam khan a magic thil mu ma chang chuan chu lo mu in alo thin rim ve em mai thunga a thil ti theina mang chuan lalnu helia in chung li par te chu a huata a en kol thei to lo na tura tan chuan a thei to palo chwa ve a ma che lalnu hele chuan li pangpar te chu aduna anasat em awang chuan lalnu hele rilu chu hemi tum hi chuan athunun thei talavani chutia li pangpar te do thei taka a han engkol tak nuwa chuan lalnu hele chu thil tanga po alo do thei chunjom ve zel ta a an chial ho te laka po chuan tuna chuan mi ja chu alo dang lam chu tin a thin rim to ngai me ulawa hilalnu ta na anei tur siam te an pe tlai deuh tum te po chuan lalnu hne na chuan ngai dam an han din mola ma se an be se lo tak main lalnu chuan an mani chu she thiam taka lo bia in poi ati lo thule in thlasung lo turin alo shilve ta zokani chu lal ina na thok tu ho jong chuan makan ti in an lom em boka an chunga angil nei ta ke mawang chuan an ni po chuan an lalnu laka chuan an thei to pin that an chwa ve a an zawai mai chuan that le that in lom to nin nuam an titlang ta hle ni nikha chu lalnu chu ali pangpar huana alo thutha chol mek lai chuan abula chuan lalfanu liani chu avakala kanu li pangpar te hi anla par vul meu nangi ti in a han zota lalnu hele chuan o ani hi ma che an thrisel em thawa chu wangin a huna chuan an la par ve mayang tuna la par ri lo ma se do thei takin ka ngak thei thawalum ti in alo chang ve ta a chu thu chu a sei zo ve le chuan lalnu chu ni khoshelovin awom zui ta a chu chuan lalfanu liani chu a ti shil hain amang ang ta hle a alal khum la chu la thla in magic lal khum kanu chunga hian engthil nge thleng hi ti in a han zota magic lal khum chuan lalfanu lian hne na chuan mang an na tur omlove lalfanu tuna chuan lalnu hi mido thei tak mai alo ni ve ta ka wangin achunga doi thiamin doi aman zong te hi thlikyanin alo om ta chu kani chuwang chuan lungai na chan tur om love inu hi alo har chwale hunha chuan mithar hlak alo ni to jok do na lum ti in alo shila magic lal khumin asoyange chuan chumi tu ka chuan lalnu chu lo har chhuakin alo dam thale ta war maya ajilruwa wat na le khak na ado thelo em na thin te chu awain tuna chuan likyanin alo vek to ni ti chuan apachal hne na kal ngalin akuta chang chuan magic jungbun chu alata a akuta changa jungbun phoi a han ni vele chuan lalpo chu doi thiam doi laka chang chuan lo zalen vele ngalin aril ro chu alo pa ngai le ta a amai ro chu jungbun apun la ya afanu liani chunga om dan zong te chu awaya alasya dweka wang chuan ain thiam lo ta em maya an puite na chuan kathil ti kha adik lo ta ka zetani engting nge ka fanu fel em mai liani laka khatiang khan ka om the jok le ti in a han soya lalnu chuan puiti ma da che idu reng wang ani hleinem tuna chuan kan chung kwa in lim takle in mangai tlang takin kan om to do na lum ke po tuna chuan ka zalen to a kan wa in kan thavek do na lum in thiam lo du reng chu ti in alo nema chutila chuan an bula chuan an fanu liani chu arun kala thil eng mo pek tur che kanai ni kanu tiarun chuin alal khum lai chu ala thla a lalnu hele luwa chuan a han khum tir ve ta a tuna chuan lalnu hele po chu mingil nei le do thei tam mai alo ni ve to wang chuan lalu khum chu
a en ngai reng chuan ala eng renga lal chuan anupui lal lukhum khum lai chu lim taka lo enin in pahnih hian lal lukhum khum phu tu hi in ni ve ve ti na ni don hi alo ti a ma che lal nu hele chuan ala lukhum khum lai chu alu tang chuan la thale in ka ngai dan chuan lal lukhum khum phu ber tu chu kan fanu liani jo khi ni ani hian adu theina le angil ne na wangin kan vain min chan chuak ta ni hi chu wangin lal lukhum khum tu tur jok chu keima ni lovin kan fanu jo khi ni tia so in liani chu lal lukhum chu akhum tir vele ta thung ani chu ta tang chuan an lal ram chu ama jung a in alo nuam ta a an lal nu chu tuna chuan mi jong jong adu thei ber alo ni to a alal rama mi puite tu chunga po chuan a felin angil neya adu thei em zel to mai ni chu chuan lal chu atilom hle a tuna chuan anupuya wanga azale alungai te ain thlashun te angai to don lavani lal chuan ram hnuaya cheng doi thiam chu achipai te mantirin tanin thim tak maya chuan an khung ta a an lal rama chuan buaina arun thlen le thei to ngai don lavani lalfanu le ani po chu lalfanu fel le ngil nei tak mai midang te sia thiam nanga em mi do thei tak ala ni renga abul naya om apiang te ne na chuan do theina le ngil nei na hluzia te chu azir tir zel thin ani ole ngai thatu du tak te in zawai chunga lom thu ka choi le e tuna thon thu kan ngai thak ta kang khan ke ni pu tu ma hi mithin chia le do thelo tak bula om nuam ti kan umia in ka ring lawa mi te ngai nat ni kan du ni chuan ke ni pu midang te nel tu le anta na ngai nat omin om ve thinela thil hote te apu kan thin rima mi te kan an khum vak thina ne chuan tu ma ngai nat kan hlo the ngai don mi alawani i chuan mangai na top lawa min mangaya kan chunga pu ado theyang hian ke ni pu midang te chunga ngel nei le do thei ni ve tumela mi ten kan pui an lo sui mu kan thin tirim taka kan chunga an lo omani pu in thin rim buan ngal mai lovin do thei takin ngai dam tu ni zel itum thinang u